ole chante haunar official channel a in zawain kalo lom vek cheuga ka channel hi ilo enani chuan lo like la lo share book la chuan thai ti chuan lo comment book la chuan lo subscribe la bell icon kha thongai lo me sak don ni ole tuntuma hian mizo keyboard mandan kan lo zir ho le anga Play Store khan oma Play Store khan lut la mizo keyboard ti khan I chunga mizo keyboard ti khan I chunga install langa chuan install zawa I open ang kan open anga chuan henghui off vek tu chuan a hnuai angunga sorry ta hian in du chunin onanga on thlak tur ania chuan dak thima kan da du chuan dak thima chuan ta in kan kalanga an ngaka khonga mizo keyboard thi kan zonga ta in kan vo onang tu hian vo onanga chuan kan back through kang chuan ma sei sa kan lut thinanga a to em sorry no ngai dam ro tin om don ta thren khata chuan ta in thai chhawanga change keyboard a hian in lutang in ngal du wang nga chuan mizo keyboard hi lo lang tawng hei lai ni hei mizo keyboard hi in kikanga chuan hei mizo tawngin om tawng hei hi apoi mo a sorry aha ati dan chu nia ti khan I kan set filta a ole lo an lo quiz wang ne nga kha hote ma se thil har ve deuh ani a athiam lo tan chuan ka channel hi lo ena wang ka lo ma chuan video kha lo request yal ula I chuan kan lo tu manga ole I choi tui mang khavek ule